man lai hian thingtlang khote takte pakhata chandun pani inkom ngei tak Viviani le Riley itehi an oma Viviani chu nulatai matak ni in heti lai hian a chianu Riley ve thung chu athat chha in poisa te hi haumai maya khoral na sa theile ani Viviani chuan a chianu chu zilin thu tha tin reng shilve bok ma se Riley chu a inthak danglam thei chuang lawa nikhat chu Riley chu Viviani bula ron kalin thilpoi mo tak soipui aron tuma Viviani hne na chuan hetiang renga kan khote takte a kan om reng chuan engma kan nei lo mai don khopuya inhlo turin kalila kan kho sakpo azia om deuh ma na khopuya chuan mipui antamin sumdon po a olsam dewang atia Viviani chuan a chiannu thu soi chu a pompui hle a hne na chuan ni e isoidike ma se irwalin khopuya ka kaldon chuan inung chang I thlak danglam turani tai mataka na I tho huna le poisa I khol huna chau kan hlotling theidona inung chang thlak I intiam theim atia Riley chuan a tha e thil har salutuk ani lo chu lungai su ka intiam thlape ithu soi zong zong te kha ka vong rengang khopuya karwal chuan local ro alo ti a chuta Viviani chu nui varvarin a tha e karing tok che a ikal to mayang myang an ti a ti chuan an ni chandun chu hlim takin khopui lampanin an kalta ani reilote a khopui chu thleng thuain raupui an ti hle a an pahni chuan dor te takte hon an rel thluta a hun te chu kal ve zelin van nei thlak takin an sumdon na po tluang takin akala poisa po an thok chuak tanual mai an hlep te chu insem zelin nuam an ti hle a Riley chuan a poisa te chu a ren lovin a khoral hiaw hiawa poisa khol sa po anei tlem to tak zetane heti lai hian Viviani ve thung chu rim takin na a thoka a poisa khol po ani telin a pungtual tual mai ani chandun pahni te chu an poisa khol sa nen an kholama an hon alo hunta a an khopana ram hnuaya an kallai chuan Riley chuan a chiannu Viviani poisa a hmu chuan a thikin a otle a aril ru chuan engtin nge Viviani hian poisa tamdeu anei theibik poisa te kha arukin alo da tha ani nge yang aken lai zong zong po so kata turani atia ti chuan in ngai twa wangin raman na chalo tak angai twa chuaka fing takin a chiannu hne na chuan Vivian ka ngai da na chuan poisa hetianga kan ken reng chuan kan ta na himlo theya mi in min rok theyani atia Viviani chuan a chiannu thu soi chu o in chiannu ani chuan engtinge kan ti ta kang an ti a Riley chuan iphum mayang myang chulai mun chu kan pahni chawin kan she turani poisa kan tlak cham lo nan tlem te chau kan ak anga enge ingai vedan ti in a chiannu chu azota Viviani chuan Riley ro man na chu apompuya ma se Riley nula tu am tak chu arukin anui ru varani ti reng a she si lo ram hnoya chuan mun biru deuh lai pakhathi mufuin an poisa te chu thingrem te takte a anda a thinglian tak azung po in phanduar hnuaya an phumta a chumi hnuwa chuan an khwa a hongin an khomi puite pon an lo kir le ta chu an lo lom hle ani chumi zan chuan mi zong zong an mudre thiap to hnuwa Riley chu an in atangin arukin a chuak zal zala rang takin thingkung lian tak kha apana an thingrem phum kha hai chuak le in hlim takin thingrem chu a ena poisa zong zong te hi kata anita ti in an nui varvara engma thlenglo angmain thingrem a hai chhuana kwa kha lein a hnok khat le thlapa poisa zong zong chu la in ina a hon puya uluk takin a thugru a ti chuan Vivianin ha taka a tho chwa poisa te chu aruk sakta ane atu kalau ni chuan Riley chu Viviani muturin akal le a Viviani hnen ha chuan Vivian
ka poisa zong zong ka mang zo vek to a khongain poisa la turin thing omna a khan kalang ati a Vivian pon ole kalnga lila alo ti ve mai boka ti chuan thing omna chu thleng thwain leichu an lai tana ma se an poisa zong zong abau vekani ti an mu chuan mak an ti dun le a Riley chuan lem chang vatin oilalpa khonge kan poisa te kha engthil thalo nge thlengta an ti a Vivian chuan shil hai tak hian keipon ka shabik haulo alo ti ba noaya chuta Riley chuan Vivian chu kokin Vivian nangma hian poisa te hi ila chiang mai nang le ke chawin helai mun hi kan she si a ti in an mo pu le ta Vivian chuan nilo Riley kala reng lo nang pon isha chan em kha tu poisa ma karuk sak ngai lo ati a Riley chuan khatiang anga poisa tam thama kha chuan tunge irin rin om lo ti fia thei to ang dot soi mang ruk ru ini ka poisa te kha min pelet le ngal ro ati tamaya chulai muna chuan na sa takin anin hniala Riley chuan Vivian chu mo pu lui tlatin Vivian po na sa takin alo phave zela atopa chuan Riley chuan naktu ka tunge dik jok ti fia turin raurel na ina kan kalang inga mem ati a Vivian pon a tha e engma hlau tur ka nei hleinem ati a heti lai hian an khororel tu chu miduam tak ani a chungthil Riley in asia chuan arukin awa muvata ti chuan poisa a thamin alowatilung oi masa ani raurel tu chuan Riley chu thiam changjok turin alorem tita a atu ka chuan Riley le Vivian te po raurel na ina ankal tangeya an chanchin zong raurel tu hne na shilvekin chumi hnuwa chuan na sa takin anin hnial chun zom le a chuta raurel tu chuan ring takin atoke inboy na chu ka she thiame in hnial boy angai to lawang in poisa thuruk na thing upalutuk anga kha chuan achunga pathian a om thina chu nge chu inboy na a in thu she tu tur ani kan ti thei om chun chu thing pathian bulawa kala thu she tu atan achunga pathian om chu kan so mangai ani ti chuan he boy na hi kan chin fel theyang naktu khi ni thatak ani a kan va in chulai hmuna chuan kan kalanga thing pathian chu in lar turin kan ngen don nia tuna chuan in lama lova hong to ula naktu ka kan chuak ngal don nia ati a Vivian chuan aril ru in thing pathian lo in lar ta po ni se hlau tur reng ka nei lo he boy na a hian thiam lo na ka nei lova kha thil swal kha ka ti ani lova chu wangin ke ma hi ka inza pui love ati a anu rei vak lova an in lampan turin raurel na in chu an chwa santa a Vivian kalliam nu chuan Riley chu toy khomangin raurel tu muturin achunga alut le a raurel tu hne na chuan enge I thu soi omzia kha boina a khan ka chak thawang turo ati a raurel tu chuan thing pathian ti vel hi an om reng lo lungai su minveng tu sipai pakhat kan bi ruk ti ranga pathian o angin kan tong tir don nia ti chuan Vivian thiam lo chan tir turin fin fiana le thu she tu kan nei mai do na lom alo ti a Riley pon she thiam thwain raurel tu chu lom thu ashila raurel tu chuan sipai pakhat tirin thing pathian anga lemchang tur le Vivian mo punan thing korong chunga sipai chu biru turin ati a sipai pon apu thu soi oin rang takin akal ngala atu ka chuan Vivian le Riley te chu thil thlenna hmuna shwai an ni a raurel tu chuan thing hne na uluk taka asiam thil han chu an hlan dervela ama nge po thing hne na atong chaya ring zethian abracadabra khongai takin ron in lan ro thing pathian du tak he boy na hi nangma chawin iching fel theyani anti a chuta thing korong chunga lo biru sipai khan a o ti danglamin aron chang le ta a tha enge insha du aron ti du ta raurel tu chuan ni rei lo te liam ta a he thing hnuaya thu ruk
poisa te kha tu nge ala tu jok min shil theyangem Riley nge Vivian hian thil ti swal jok khonga in min shil sham ro anti a thing korong chunga o chuan a thian buma poisa la tu chu Vivian kha ani aron ti tamaya chutianga thing pathianin aron soita ka chuan makti mel takin Vivian chu an mel thapa rin hlel mel takin an ena Vivian chuan mang ang tak hian anilo thudik anilo poisa kha kala reng lo min ring ro u thing pathian du tak engtin nge ol sam taka min mo pu theile anti a Riley chuan tuna chuan i pha thei to lawang alo ti a rorel tu pon Vivian ruk ru ini hi ka ring theilo I chianu bumin a poisa I laveka zana chete po inei lovem ni sipaite u Vivian hi man ngal ro u anti tuara sipaiten Vivian an mandon lai tak chuan thilpuak ring set le chumdum cha set hi thingjung atangin aron chhuaka chung thil lawang chuan thing korong chunga biru sipai po kha ron chhuak hlolin chulaya lo om ve te chuan mak anti ema thok le khata anjinga chuan thing pathian dik tak chu aron inlar ta an hlavin an lo chi hle a Vivian chuan makti zet hian thing pathian chu an bia a thing pathian dik takini anti a thing pathian chuan ni he thing chunga cheng thing pathian dik tak kani ati a rorel tu le Riley lam chu hoin nangni hau hian kalem changin he nula fel le taima tak hi dotin in mo pu a ngoi rangin kalau en mai theilo ani khami zan khan ka ma nge ya Riley in poisa kha aru ani arin lo devin engkim kalau movek si a anti a Riley chu kok le in ithil ti te kha tu man an sha chwa theilo I ring ani tro adikem thudik chu I sherenga helaya tharau ho zong te po hian an shevek ani chu wangin ilem chan kha du tok toro thinrim takin anti a rorel tu chu pan hnai le in he rorel tu pa du am lu tukla hi Riley in poisa a atham wang che in Vivian buma dota mo pu ituma nang ang hi chuan rorel tu ni ve imphu hlol lo ati a rorel tu chuan thlabar zet hian thing pathian du tak khonga in min ngai dam sham ro kathil swal ti te ka sha ti in ngai dam andila Riley pon in chhir mel tak hian Vivian ku chu avwana anne na chuan Vivian keima hi thil swal ti tu nge kani ka du am mawangin kam poisa zong te kha ka ru ani khonga in thing pathian ne na ngai dam min dil sakro ati a chung thu Vivian in an sha chuan a thinrim kher mai Riley ka thian thaber ini amo kalo ti chara tuna chuan ka ngai dam theilo che thing pathian du tak anni hi shem nge ro ati tamaya chuta le thing pathian chuan thu asoita Riley le rorel tu pa chu kokin tuna tang chuan in zalen na kalak sakang che u in thil swal ti te siam thatnan kum khwa in thinga in chang to ang ati a asoi zo ve le rorel tu pa Riley le sipai te chu thinga an chang ngala cheson theilavin ram hnoi pilril taka an omta ani chuta thing pathian chuan akut achangin thingrem hi an doi chhuaka Vivian chu pe in Vivian heng poisa hi ita dik tak ani to rim taka hna thokin ikhol ve changa azawaya ne hi iphu ani tuna chuan hong to ro le ati a Vivian chu ahlim tak zetani thing pathian chu lom thu shilin ina ahong vata ti chuan akho sakte apangai chhavin lim takin ahun amang theita ani atokta he channela thunthu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan shila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thunthu dang ngai nom tak kan ron da bel sel don nia